cái thiềm lâu lệ cái to lúc tục na làm hiền thu mai này lâu thế lâu hiền thì na chan chu hei mình cái làm tê cái lâu làm bol nóc nóc à chu ba cái chia sim cái sợi sim hi ngày nom lâu cái ô in ngày nô bê bốc xí lâu khang à tê khang mình rất thiềm à mi sợi xìa hi in pei lâu in sa lâu cái tí đó nghe mình ngay đâm thấy hi mà cái tí clear tu tê in fel cái tí lẽ mấy in chung à lom thu cái sợi rolling thu pa cái rong chơi tắc meuh anh đi ô lê tu là chuan in thuần thu video làm bằng cái leng ô không ai tất kiến hết ta po sợi sủa cái này mấy thầy mình học rất thiện lệ sám đôn nia đồ pakata hiền nula pan hi te chuan an thil cha te chu ei du nim ti sang te vorin lim takin an thil cha te chu tui ti tak hian an lo e ve meka chu ti lain an chol dora chuan putar pakhat kum upalam pang to chu chau ti hria tak hian aron lut ve me boka an thil ei lai mu chuan amit te chu a vai ruaya aril tram hle ti a hria tani do kana nula pan hi te thil ei lai po chu a mu phe ruaya aril tram to lu tuk chuan an thil ei lai chu a ban de a chu tia kutbal tak le mer hriat mi lewin an thil ei tur ron zen chu lu lo chuanin nula chuan rang takin a thil ei lai chu choi kang wata chu tia choi kan vele chuan hei putar izak lomi ka thil ei lai te kha tiang kutbal takai ron zen ni tum ve ringota kol bo rang ro ti nan auji nga la chu putar chuanin hoi hom takhian ka ti palani ka rila tram lu tuka khongai takin in ei tur khamin ei tir ve teu ti in a han dila chu nula chuan rang taka chang halim a teu lo mai ke ni pon har sa takin poisa kan thok chu ka heng hi kan ei ve the ram ania nang ni ang kuddo mai engma po thok lo khanin a thona ron ein tum le rongot thin a jak po in jak mi lo mi ti in alo hau ta je ka chu ti lai mek chuan an hunga chuan nula pakhat hian thil alo e ve meka he nula hming hi babita ani chu ti abula thil thleng mek chu ngoi reng hian alo en ve renga nula te po chuan putar chu an khum chun zom zelin pakhat jok chu ron tho chok ve in nang ang putar he ting lai hian ni tin hian ei tur zong in ikal thina mi baka he dor hak tu te po hian an lo pe ve sia chenge in tin nge mani ele in tu te in ei thin ni ti in an khum boka chuta a thian nu chuan dor hak tu te lampang chu han ko vakin thian tu hei he putar he miron ti boi ringota thil po kan ei hlei thelo ania kan ei tu hi ron ei tum ve ringot mai ti in an zul kowa chu vele chuan dor hak tu singa mi nula pakhat rong kalin a hmel chu aron nel om lo ngal hle mai eng tik lai po thin rima moti mai tur hian arong kal phei meka putar chu ron an khum ngalin nang putar bol hlo i jak thei lo hle mai he dorate ron luta kan dor hi ti bol hlo ni voi khat ma helai he local to su so nga ro ti in an vin ngal tur chu tia nula ten an lo vin zek ta ka chuan chu putar chu ameng dul raya nima sela hoi hom takhian ei tur chu handi le in nula te u karila tram tuka helai hmuna hian tumdanga ka rong kal ngai lawa ei tur min pek thei mial takin ti in za po don lawin karon lu tani in khongai na ka ngen tak me wani e ti in nan soya an hunga thu babita po chuanin putar chu a khongai hle a ma se thila la e laklo lai le an boi lai ni wang chuan in rola du hri lo chung nula pani te chuanin engpo ni se kan chu san phut meng chu kan thil ei lai po kan ei tui to lo ei chun zum mai la kan ei thei to chuang lawang he tiang putar bal deuh kan hmu to a drop box si han ei chun zum tum mai la engma kan ei thei to don chung lo ti chung chuan dor chu an chu san dun ta a chu tia customer ten chuan hu chuan dor ngak tu pakhat chuanin nangma wangin customer te kan chan pha helai hmunai local hi kan tan chiat na ni engma kan pe lawang che helai hian voi khat ma local to chu chu nga ro ti in pon lam hoi zong chuan anam nga sok soka pon thleng chuan nam chuakin pona tluk hnu thleng po chuan wa zui zela wa khoi hrep hi atum mek ani chu tia wa khoi tum mek lai chuanin a thian nu pakha jok chu ron tlan chok ve in thian nu khati khan ti te su ti in aron au tuara chu tia a thian nu ron au ta ka chuan a thil tum po chu ti le lo chuan a thian nu lampang chu a en ha enge ni
ý gì ngay chuin ý không ai lấy đó nami anh tí duya putar không ai khác ta cái này kha cháu mẹ lẽ mày ý lâu tin rio rio vâng tí cháu in là lâu chang thiền nu po chu en lâu chuan putar làm bằng chu pan tang ha la chu putar lu chu han kai tho pa chuan kapu min rất thiam rồi helai hi chu kan rile hlui thina mi chi sang sang te ron chol thina ni wangin then chang kang deuh te then chang kang vak lo te hi kan ni deuh nuai thina chumi wang chuan foin pon heti hi alo thlang ta ni imi hriat thiam na kan ngai ni iril tram hle ni don hi an ti zoi deuh sapa chuti lai chuan thian nu chuan kut kuang ko hian alo en ve renga he putar ming hi nei thana ni chuti atluk na lama chuan anar ngul chu a so ti hriat takin athi ser sera babita chuan chutia putar nar thi ti ang thia chuan a thin rim hle a thian nu bula chuan heti nga mi hnuai nung jok te nanna kan pek belen ni chuan nan nei lo chung po e turan nei lo chung po an re thei to te reng nen na nei ngat phei chuan entin nge in ko lang le thian nu ti in an hawa chutia a thian nu nan hau chu ngo reng hian a tum muka ain kuang ko renga chuta ron tong chuakim khatiang anar ngul thi te chu aron lu tan tir khan om dei to tunat lu khan kleminen so bil le ni mai an ti deuh muka babita chuan putan hena chuan kapu iril trama mi e tur ko ron la kang cho a han tia o e tur ka du ni karil tram no tuk ti in putar chuan zoi deuh sap hian an soya chutia putarin an ti ta ka chuan babitai chu rang takin room lampang chu pan khala putar le thian nu chuan an enjoy renga babita po chu rang taka ron le levatin putar ma chuan ron ding wanga kha kapu he hi ero e to don ya idu za za ti e don ya ti in putar chu a han pe a chutia babitan an pe chu putar po chuan lom ti hriat takin changchu an bana changchu alangal ve maya chutia changalak zo chuan kalom nu tukenula ti in lom thu an thil chun som ngala chang anin pe lai vel chu a thian nu chuan e lo ti hriat takhian a lo mel ve kura babitai chang pe po chu putar chuan e ngalin polam pangpan chuan mong chang chuan hakal chhok ve ta a chutia putar a chuan nu chuanin a thian nu chuan el sen takhian kutan benga e khai thian nu iti thle mai samare mi thai ni ronga tolom le khatiang khan mi zong zong iti theingem le voina ro pui takin tikha ni se a nakina bidang rong ka le se iche thei kherangem mun takin ngai to ro he dor hi nangma ta bi ka ni lova e tur zong zong hi ipevek theyem chuba ka tikhan tu na e tur pe a naktu ka arong kal lenga aron zong changa e tur chu ipereng thei do na mi antia chutia a thian nu an khum zek chu babita po alom lo hle mai e khai thian nu khatika min ti kher le mi zong zong hi kan ṭanpui thei vek kher lawa kan ṭanpui thei dan point ang vek kher lo voina tikhan arong kala ni ve maya chang kan lo pe a poisa ero pek tur kan nei lo mi zong zong hi thu mun vek kan ni a pathianin adu taka siam vek kan ni nima sela van nei le van duai bik te hele a chung kan oma hosa le thei te kan oma ni mai tun din huna hian nang le ke hi kan ding reng thei lo ani pokha khatiang din huna khan ading reng kher lo mai thei bok engpo ni sela kan thei ang tok to kami kan ṭanpui ve thei hi anuang pati zong ani nangpon chu po chu i thei ngei ka ring ti in a thian nu chu an hril ve ta zeka a thian nu chuan babitai soi chu ei lo ti hriat takian a lo ner nunga ani hrep tak chu nang chui fela mi te ṭanpui pe a ba ka pu te pon an du sak chelom ba ka han che hlekila salmon hi thla ka ni ngal rengot zela ka kalsan dei don che ti in a kalsan ta ngal de ya babita po a thian nun chu tian ti chu nuam lo ti ve hle a thian nu kal lai chu enjoy vong vonga chutia thian nu kal liam a thir lai tak chuan an dor ma a chuan motor dum nal tak hi aron ding ve meka motor chung atang chuan ni pakhat sun nal tak kha hi ron chuakin beka rong khai chuaka hepa hi babita te dor pi deuh loka company pakhat nei tu ani babitai te dora chol tumin arong kala lo ni a babitai te doram pan mek lai chuan a pi loka putar pakhat thil lo e mek chu
mu in akal chun zum le maya chutia abula thom om chu hre in chu putar po chuan an lo thlir zui ve a nima sela chutia a en lai chuan company ni tu chuan ron en to lovin dora chuan alut nga la babitai te dor chunga chuan a thungal wanga hepa ming hi Francis ani chutia dora a thu fel deuh chia chu dokana phone da chu lo ri in phone chu a cha nga la babitai te thian dun po chuan customer an nei ti hre in alam chu an lo hoi ngal vata Francis a phone call don chu apoi mo ti hriat takin a be ur sun kher mai chuti lai mek chuanin babitai thianu po customer an nei ti hre in alam pan chuan arong kal ve mek boka Francis chuan do hak tu in rom pan mek ti hre in do hak tu chu alo en rana do hak tu chuanin engei du ang kapu ti in acha du chu ji in ring takhian a wanga Francis chuan min hriat thiam ka ngai ni phone call ka don kha poi mo lu tuka kan company thilani wangin ka kal ngei nge ngaya in mi hriat thiam na sang taka nge na ni tin an suya Francis chu tong chun zum zalin thil pakhat lok ti pa in a bek chu an jan ruk ruka a beka chuanin lekha hi la chuakin thalaki alo nia hi ka kalmai milo en sak lok teu ti in dokana chuan thalak chu aram phara he thalak mi hi ka unau pa ania a ming chu Castillo ni ka unau pa hi a omna min hril themo min mu pui themo chumi te he na chuanin dollar an roi khat pe kain huamani kumret kalta khan ka unau pa hi khosik pui wangin na wak maya kan nei ang angin damdo in te po kan pan puya nima sela tum khat damdo ina ompui tu te kan omlo lain damdo ina train lo tlan chuka chuta tang chuan tun thlengina chin kan hre to lawani ka unau pa hi in mu emo ama om ang in mu amo ni chuan khongoi takin number ka tala na hian merong phone theura kalom leang tin chu ba ka hilai company ka ron leina chan po hi hilai vela hian heting ang kholai wak velte le mi khol te hi an om nuala an soi wangin hilai ka mu mai ringin hilai company hi ka ron lei bokani ti in an hril nga la abulading nula po chuan ani tak chu mule apoi hle mai una pa chu mule thila ka ti hle mai atia chutian ti lai chuan babita po an hne na chuan ongkal phin eng thunge mai lo sei bor bor le ti in chanchin chu an zot ve a chuta Francis chuan ka una pa chanchin ania hun rei tak ka mu to lowa ka ron jong me ka hei I thian nu hne na hian thalak po ka pe a hi in lo mu ni chuan khongai takin ka hne na number ka tala na khan min lo fil thei chuan kalom le ang ti in hoi hom takin an thrila babita te thian dun po chuan ole kan mu po chuan kan hrilang che an han ti a chumi zo chuan in Francis chu a thuna tang chuan thowin pol lampang pan chuan a chuk ta nga la pol lampang a chu thleng chuan in an thian dun chuan thlir zuin a chu nu chuan babita chuan thian nu khoi mo thalak chu kalo en ve ti in a thian nu chu a han di la nima sela thian nu chuan a holu tuk thalaka hin engma chiang lo baka he tiang hi kan boi pui turan lo kan dor chu kan dor ania kan sum dor na nia mi thila boi tur kan ni lo ti in a thian nu chu alo hril ta zeka chutia an bek lai chuan an dor kota chuan nei than po chu arong kal ve mek boka an thian duna an ti lai chu alo mu ve reng bok babita chuan a thian nu chu handil non le ma se a thian nu chuan tuna chung kan boi pui man lo ka ti kha ti in alo phal lo tlata chutia an ti ta ka chuanin an thil ti tu tul dang te chu an ti chun som ta nga la chumi nu chuan babitai thian nu chuan Francis a thalak pek chu an en wangwanga heting ang hilai hunan ompok a hrelo baka kan boina tur om lo re ti pa in thalak chu an hrol hlom nok noka chutia hrol hlom nu chuan abula bulhoboma chuan a pai ta daya atu kalo nia tlaya chuan babitai te thian dun chuan an dor chung khar ve meka chutia dorang kha zo nu chuanin hokonga chuan ti dunin eng mo hian soi duna a thian nu chuan ma hruain akal hlokloka chutia man mota kan kallai chuan an rin lo lam dei thila thlengta an ma zona tak chuan mi pakhat hmai tuam
chem te keng hi alo ding reng maya babi tai te thian dun chu tin ranin puisa an pe lo chuan chem te avia avau ani babi tai te thian dun po chuan an hlau hle a om ngai na pon hrelo ani chutia an rin lo lampang de thil lo thleng chu an ham hai dun hle mai an chunga thil thleng mek chu tu ma la chuan an ron mu omang pon an lang der bok si lo lau thong tak chuan an au vak rengota chuti lai chuan mai tuam pa hnung lam atang chuan au thom an hria hei nangkha ti pa in putar nei thana chu aron tlan pheya atiang ken lai chuan in mai tuam chu ron vok aron tuma chumi vele chuan mai tuam chuan hlavin putar pa chu anek dora achem te ken lai chuan nei thana chu vit ngalin atlan chingala chu thil thleng chu babita te thian dun po chuan hnai se suta chuan lo mu ve rengin an lo hlau thong hle a an thian dun chuan an lo in pom choi choi mai tuam pa in putar nei thana viti han hriat chuan an au dun tura a thi lo an ring lo re re ani mai tuam pa tlan chet ngala wang chuan bapitai chuan in nei thana chu wa boi pui wata abul mai chuan vakalin chemte a vi na chu an en nga zung zunga chuti lai chuan nei thana min meng chu a chau mel kher mai wa nei thak takin nei thana chu alo vit fulo hlawa nei thana kor chu alo hak tho wangin asira alo tai thea zo khi lo ni amai ro chu kutuma nei thana alo khoina wang chuan nei thana chu a chaw hle a babita chuan athan hne na chuan anavi vem kapu ichunga kan lom lu tukania nangma min chan him zo kani nangma wang lieu lewin kan him pa ni ti in mongcha hian an kai thowa chutia a kai tho lai chuan a thian nu po chuan lo en rangin engma lo puina chang po a hrelem chuang lo nei than chuan mami te u ka tha e eng tin ma kom lo ka taksa hi chaklo ve deuh to a ka chaw ve mai ni e ti in an thri ve ngala babita chuan chutian ma ni chan him tu han kaltir mai chu tha hi ti hau lo mai dokoro kapu kan ina rong kal ro hliam te nei le ni lo te en anga ya inei phei chuan dam doi te hnoi ngai sin chu wang chuan in miron zui ho ro ti in an som hala chuti lai chuan a thian nu chuan babitai hne na chuan thian nu ka man mo nia ti tur ka nei ti na lo ko ve chen boka babitai chuan o thian nu idu le lo wo ho ro kapu hi boi pui ngai tlat mai liam nei ni lo te en anga ya chu ba ka kan en kol chun zom hi kan na ni lokoro kapu ti pa in nei thena ba na chuan ka ya an do lampang pan chuan an le ta a thian nu pom han mo takin in lampang pan chuan akal ve meka babita le nei than po chu dor chunga chuan lutin thudna oma chuan an thuduna babita chuan na ni le ni lote an zot luama lom thu te an thin nga luama tin pe mani te chu dam doi hnoi tumin an thurem dun so sawa babita chuan kapu babita kania tunge min khong ai ta ke min sil ve theyem ti in an zota nei than chuan nei than kani e ti in lo chang ve bok nei thana pe ma chuan dam doi hnoi te an han tuma ma se pem thar dam doi ber chu an mu zo ta tlat lo babita chuan Mr. Nathan hele hin lo lok ro dam doi chu sole so no min ka hre ka ve en lok nge heta hian ha dam te win lo thu reng ro ka rei mi lo wang ti na tho chuak nga la babita chuan dam doi chu vazungin awa boi hle a mu lok lo le ngal po do chung te chu a han en kola ni ma sela mu mai lo a thenu chun khuya nge dang o ti te po angai tu rum ruma ni ma sela chu ti a thlek nu chuan a si lampang chu an thlek le dewa chutia an thlek lai chuan abula bol hlobo ma thilom chuan amita la tatat ama pai khani si lo a thianu pai nin an thri a chu lekha chu an la a an en chin chu makati kher mai an dora lokalin a thianu thala ka pe kha ani ti hra chuka a thianu chuan bol hlobo ma lo pai dei ti hra chuka ni chu thala kan en chiang chu an nei riau hian a hri a ni ma sela hra chuak thei mai lo tuna boi pi mek nei than hi ni se ti hle a ni ma sela a ming an en chiang chu ka silo ti alo ni ko si chu ti lai chuan a thianu po in la pangpan chuan a kal ve meka chu ti man mo taka kal lai chuan phone chu lo ri in a phone chuan la a babita chuan ron haw har bot bora mang ang takin khati khan
thalak te an pe chia an unau pa bo jong nan an ron mang chia kan dor an mang ania nang chuan bol ho bo mai lo pai mai mai an tia chuta ani chun ngai pe mo lo takin o thil poi mo mo meron phone ka tia khatia mai mai meron thile khang te chu bol ho bo ma chan to kani ka man mo lu tu ka da don ti chungin phone chun da chutia phone an dan hu chuan avan ho thin mai tak kan boi pui te hi a ho thin ania ati deuh nu no babita pon nai thada liam vela chuan pem thar dan doi te chu a hnoi ve meka a chan chin te chu ahriatchian sak le a thiam angin a chan chin te chu an zota nima sel nei thana chuan alo chang thui thei vak lo a chan chu a hriat na thui to lo wang ani nei than chuan a kumza ta lo la hre hlawa babita ina kumza tang hriat chuan makati hle mai hetia an en mai chuan kum som thum panga ni na hra thei tlat lo ani nei thana hliam dam doite an hnoi zel pa chuan an ti zela babita chuan dit khoi tanga rongkal ringot nge ni ti te a han zota nima sela nei than chuan chu po chu a chang thei mai lo babita chuan nei thana mel chu chiang takhen an ena thil hriat chuan nei jok mai an dora local pa nen khan in angati tatlat mai babita chuan misa nei than una pa i nem le tin an zota to pa nei than po chuan in ka nei chuan ka hria tin a lo chang ve bok babita ngai tuna a boi hle a nei thana ti in ain soi sia maro chu amazon kha castillo ni boxi babita chuan misa nei than ilu ti hi metila te chuan thom hnu dangte in thuamla chumi hnuwa thil kan eidon nia a han tia misa nei than chuan keiman ka met thiama lom mena om chuan kain me thi nia tin a lo chang ve mai boka babita chuan sakor bak che chu khlai khana omalom bathroom ba son dat thlang lian deuh om boka tin thum hno po mania ka urong kalina thei ngila kha khai hatok shrim shrimang bathroom mi khai ron hachin don nia ti in an thrila chutia ti hnu chuan nei thana po chuan bathroom lampang chu sakor bak che keng chung chuan apan ta ngala chutia nei thanan bathroom apan lai chu babita chuan en zui renga aril ruwa thildang om theilo mi bo wan zon mekha ani thengem ti rangot aril ru ama thalak te chu a en le chen ringot chuti lai chuan nei thana po chuan alu te chu amai in me in a khabe mul te po chu ati fai ve meka chutia hunan man lai chuan dar kar khat alo liam ta a babita po chuan in thalak te chu alo le en renga makala ti tul tulani chutia en reng lai chuan an hnunga chuan nei than chu aron chuak ta hlol mai babita chuan thalak chu rang takin ada thanga la nei than lampang chun hoya makati hle mai ama mel nin chuan danglamati hle a ama kha chuan alu bukin a khabe mul a sei bok sia putar kha ani rungota tu nai ro chuan mithar angvur ani to bok sia makti takin en renga alam pangchu pan nain adin chil nai khop mai babita chu in ngai tu film vatin e khai in alu tu grengot tikhan lo umro e tu chu kam vat siam vatenge ti in akal san ta ngala nei than po chu chutia mulvel le thuam no fai veng vonga om chu om thiam lo hial zoka in vel te chu an en kol thuaka babita chho po khanin rang takin phone manghala thalak chu la keng reng chung chuan francis chu a phone ngala francis po chu office a chuan lo om meka abula chuan a bial nu lo om ve mek bok chutia phone a lo rik ta ka chuan a bial nu chuan phone chu an la a babita chuan man mo takin francis a omem khongoi takin ka biduni anaw chung chang ania ti nam bia a bial nu po chuan in hei naw chung chang ani om takani an bedu che ti in phone chun pe a francis chuan hello engani ta ti in an zota natalia chuan mr francis mi bowi zono kha inaw ni om tak kha hei kam huwa ni ma sela a hminga khanin castillo itisia ma sela ama chuan na than ti in ain soi tla boxi a mel chu ang khop maya ma se atak nge ni ti ka soi chengam lo ania ti in an thrila francis po chuan makati ve hle mai kolome ka unaw pa mel omang ani chuan a hming point ang lo ma sela karon en ve hrim hrimang ichunga kolom tak zete ti in lom thu an thrila an address te chu ain hrin nga zung zunga
chu tia phone an man zo chuan Francis support chu alu hai hle mai a unau pa mel om angani si a nima sela an hmingin ang box si lo a bial nu lampang chu hoin ka unau pa ang deuh mai an hmu a chanchin menon thrilani ma se a hmingan soidanin ang box si lo amak hle mai ti in an thrila chuti lai chuan a bial nu chuan ngun deuhin a tu sei chu alo ngai thave renga a bial nu chuan changin amak hle mai taka ma se alo ni mial mai theisin kan vakal don mi alo ni tak hlo phei chuan a hlu don tuk itan a hlu don tuk ani ti in an lo fuya Francis chuan kan kal thonang ti kal hlau le mai an tin wo no a chuta a bial nu chuan to kana bek chu la in kan kal thon le kan choina turani chuang lowa lokoro kalang ti in Francis bana chuan a kai vata pon lampanga chuan anin zui chuak ta a Nathan po chu babita kal hlan chuan thutlenga chuan lo thu in a khabengul nei to lo te chu ruak huwa hian in hri a alo in tuai a chuti lai chuan babita po chuan a ei tur chu rong keng phei ve in milong hak rei tu em hei ei du jong te ni em an ti luama abula chuan an thu ve ta nga la Nathan chuan ei tur mu mal ka elo na rei to lo tuka eng po hi ka ei thei ve kan mai avan tui don tak em ka chungai thatna hi ka ru seng don lo ni hi ichunga hian lom thu soi ka van bana satak em ti in lom thu an hril luama chuti lai chuan pon lampanga chuan thom an hria babitai chuan tikhan lo ero ka wangai venange ti in nei thana chu akal san ta nga la pon lampanga thomom chu babitai te reile tuk chu a thian nu chuan angai thalo chu an dor lampanga chuan alo le le hi lo ni a babitai ne na han in mu chu in reile tuka ka ngai thalo lom hi ka ti tur po ti man lovin ka ron le le to polom ti in babitai ne na chuan an ang deuh ton to na babitai chuan thian nu ron tlan va te beng cheng su thil hril tu che ka nei nia phone po ka ron phone man lo che ni kha a makiti vengu tang ti in a thian nu chu rang takhian an kalfal pui nga la babita chuan in an tong chu nei thana na hriang ti hlau takin nung lampang chu aron en le reng boka chutia thian nun an pot lok chu makati hle ya eng tak chu diang mo min hrilwa te ti in an zota chuta babitai chuan amakiti vengu tang thian nu putara mokan ti kha putara ni lo re Mr. Francis an a u nau pa zon ngei kha ni thala kha po khanin ka hmu veka thalak nen khan ein ang deuh chi ani nima sela tlemina lang upa to dewani mai alu le a khabe mul vela ziat phei chu mo in ang takan ni rengot en vela chon marketing ngotang nangpon antia chutia a thianu nang thri lai chuanin ani po chon makti mel takhian alo en ve reng boka babita chon soi chun zomin Francis apoka phone vek to a ani poron thlang che pang July motor chu ni heng he lo mo ti in an dor ko ta thom om chu apan nga la chutia chuk ta chu Francis te nen po chu na in to ka Francis te mu vela chuan in lo thleng ta mo ni ma sela ni nge ka ti lo ni o an hmingen ang tlat lo an tia chuta Francis bial nu chu ron tung choma sa in eng po ni se be se na nen kan rong kala ani emo ani lo emo karon mu ve du shrimani an tia Natalia chuan ni ke pona makatia ama ka chun putara ka ngaya ni ma sela an identify chu tlangwala ni dei mai an ti zuya Francis chu ron tong chok ve in ka unau pa mel o mangani chuan ka mu ve du shrimma hei ka thian nu hian in kalang ti in ani hian min tu na sakhop mai chu wangin ka rong kalani engpo ni se chu pa chu khuyang he om shrim min throi theyam ti in an zot chun sum nga la khai lokalu in chunga chuan thila emeka ala e zo man lawang lo thuro ka ti lom ti in Natalia chuan ma hroi ngalin Francis ate pani po chuan anunga chuan anjui ve nga la in chungan lu chuan Nathan po chuan in thil lo la emekin abula chuan Natalia chu awathuwata ilo atm tin an zot ngal wata Nathan po chuan athil ei pareng chung chuan o etwil tuke tin na lo chang ve maya Francis po chuan Nathan an hmu chu a una pa nge ni ti kha ra chiang hle mai a u chu ko ngal watin unau pa an tia chuti lai chuan a bial nu pon a ko to lo von meka chutia unau pa tia an rong ko chu Nathan chuan makati hle a thil ei lai chol meu chung chuan an dak choka Francis ate pani chu
a en chiang hle mai Francis te pan hi chu rong kal na in an ma a thut na ngen chan chu dom chung chuan ka u nau pa Castillo nge khai ni e nang chuan min hre to lo ni mo ka ngai thil tuk che sin ka ron zong zel che sin ti in thu thlenga chuan an thu thate te a nei than chuan chu tianga an ron te ringo chu makati hle a thil ei lai po chu ngai tu lo chuan ngoi reng hian Francis chu a en reng rengot Francis chuan soi chun zomin unau pa nang chuan min hre to lo mai thei nima sela hi hingun takin lo ngai thate kum tam tak lian ta khan nang chu khosik na sa takin iveya ituara ithuka khosik lutin damdo ina tangin ilo tlan chuk de ya tun thleng hen kala zong che sin nima sela doctor te soidan chuan kha ithuka khosik lu ta wang khanin I hriat na te tlemin I lo thena chu wang chuan tu na kei unau pa po hi mi hre to lo ni a han ti a tin I hriat du chuan hei kan thalak dun po kala kol ngei lom ti pa in aip te a an unau nge ya an thalak chu aron phora nei than chuan Francis a thalak rom phor chu lain an en chianga kan no pan laia kan unau wa thalak nge chu ni hi an ti choka chutia nei than an soita chu bapita chu alo hlim kher mai nei than chu ron tong chokim ma se ke chu nei than kania Castillo kani lo hrim thala ka chun ke ma nge kani si an tia a hril hai lu tuk chu a tapura chuti lai chuan babita po chuan alo khonga in abana chuan alo vuan ve renga chuta Francis chu bamphar chung hena ron tong choka unau pa inat na kan sei kha oila iming hi helai huna hi tha kan ang iming dik tak chu nei thana nge ni e kha thala ka ibula om kha ke ma nge hi kani bok hun rei tak ka jong to che ka ti kha khonga in unau pa hi min ko don lo mi an tia abanam phar chuka chumi hnu chuan nei than po chuan Francis lampang chu rompana unau pa ti ne eng ko wong wonga an lunga chedun hle mai abulo omte po chuanin an lo lom pui ti hriat takin an hnukalo ul ve teu hloma an hu dewa chuan nei than chu babitai bula chuan avading phaya a unau pa hne na chuan he nula babita hian rei lo te ken hriat chung voi tam tak min pui ni tin tu na nun thar le mel thar kani theina chan po hi ama wange hi ni kliama ko om line anin min boy so ma top taka kom line anin e tur min pe boka tu na kan una wa kain mule theina chan hi ama hi ni ama khana rom phone chati ka thareng ni ma sila tunge ini ti engma kala hrelo helai lo kal theina chan po hi ama hi ni nge yang babita ichunga kalom lu tukania ti in lom thu an hril ngala Francis apo chu arong tung cho ve ngala adi khop mai ka unau pai lo puina sa hle maya kanin mule theinan hian itang kai hle mai chu ba ka unau pa soyang khan ele in tura le a faina konga engke mai lo puya athala ka kan talan to ang khan ama muwa a omna min ko mu tun tan poisa tam tak kain tiamani kha kha ngei kha nangmani chana ngai ni ti in aip te poisa chu la chuakin babita chu pe kan tuma nima sela chu tia poisa pe kan tum chu babita chuan alo du lo chiang kher mai e khai khang poisa kha kala lowang kha tiang ti phuta engma thil ti kan ni lawa hitia in unawin mule thei hi kalomin kalhim zo ka sin hetiang konga pui thei tu kani cheu hi van nei ke ti hle zo kani alo ti ta deya chutia poisa te lak du tak si lawa chuan lom thu teng hril tonin babita le nei thana chu an han in kuwa in mule ngei turin a in tiam bok chutia in ko zo hnu chuan hlim takin an unau chuan an in zui chok ta ani nei thang te kal liam hnu chuan babita po a hlim hle a chutia ama adin reng lai chuan a thian nu chu abula chu nong kal phein aron ang har bor bora enga tinge poisa te khai lak sak lo le an in tiam lok na vekania ke mani pon boi pui la vila midagin lo boi pui ta se poisa kha an choi don tho tho an pe don tho tho nangin in ngai tlom takin i lo lak sak du lo ania pathian mal som na in nara ni ringo to lom le ti in a thian nu chu an khum phiera chuta babita chu ron tong cho ve in nang hi
poisa men hian meng reng ngut mai mi ṭanpui thei zo ka kan om hi kan va nei ni ka ti thin to kha tikhan an unau hlim taken om pha ke ni po ti hian kan ṭanpui kan nun hi hlim zo ka sin in ngai tu chem ve deuh te alo ti ve ta zeka chu ta thian nu chuan ole nang chuan poisa du lova ke chuan ka du lom ti in abe ka tang chuan poisa hi aram phor chu ka hei hi ke chuan lom ana tan ka la a nang chuan ni du lova ni ma sela ke chu min pe ani chu wang chuan in nang ai chuan tu na chuan ka ho sa ti na ni mai an ti khuma chu tia thianun poisa an la chu poi ti hle maya trapur chung hian enga tinge o kha tiang te lak le an ti vong vonga a thian nu chuanin kan lom an ania kan lak tur lom nang chun ila du lova ke chung ka du ni mai alo ti khum saka babita chuan poi ti hle maya chuta a thian nu chu ron tong chuak le in ke chu ka bazar don ka kal hal don ti in a thian nu chu a kal san ta ngala a thian nu na kal san tak nuwa chuan babita chuan chu tia poisa lo la mai chu poi ti hle maya a man rin sual vek po hlau hialani poi ti tak hian a kal na lampang chu a en zui renga huna liam zela babita le nei than po chu in pachun zom zelin ni kha chu an dora chuan in mu anin tiama babita chuan ngoi reng hian thukun tlok chung hian nei than chu alo ngak renga chutia thutkun reng lai chuan abula chuan nei than chu ron thlengin babita chuan chiang takin alo ena babita chu rang taka thawin nei than en reng chung chuan ivan nal em ve antia nei than po chuan kolome ti pa in nang po in al hle mai anti chun zom ve zata nei than chuan aip te chu zenin mania loman nangin min lak sak du lova vena ka pek tur che chu khongai takin min lak sak nga yang ti in babita lama chuanin azung bun pek tur chu abom chop chuan an lek pheiwa a babita chuan chung em han lak sak lo chu tha hrelovin an lak saka babita in lom tu soya ka an nai tak chu nei than chu ron tong chuakin he lo po hi thil min pom sak turin ka du che ni chu thil min pom sak tura ka du che chu ka unau pa khanin kan company engkol turin adu che a helai dora thingpui dora omreng lo hian kan company manager turin arwat che ni chu min pom sak nge nga yang a han tia chu thu natelian an thria chu alom kher mai alom tuk chu ami tuet la hiala nei than nen chuan anin ko vong vonga nei than chuan natalia manager ni ma nge in thingpui ka in du na ngai nia he in thingpui dora nge hian thingpui in du nang ti in natalia chu an soma chutia an som nu chuan ni e ti in an do kan te an thutleng te chu rem felin thingpui in dun tu chuan hlim takin an che dun ta ani ole khati jong kha tun tuma karon ti chuale theite chu an nia ngai thadu te thlir tu te in zawai chunga lom thu ka soile tak meuh mewa soi phel pheng phung te ti dik lo te ka nei le nge yang imi hriat thiam na ero karon nge ne tak meuh ani e in zawai in hun man nuam le vek ule